Henin Tree Biome by H.P. Vaipei. October thanin fawang ni chuak po chu apo chuk to mai jingkara phei chuan chhum chu ajing chiai maya lungte lam leng thei mai don ani hi in khom pui tura kal chu hundon hnaya keini thian ho po kanin pu achana sa khop mai khati hun lai kha chuan khom pui kal te kha nuamin kan hlim thei hle maya tun lai ang hi ni lo kan ti mai ange lok taka hole kha kan tum thina in khom pui tura kal chu lo hun tareng mai kan thian ho chu kan phur to hle maya kan hel hol to ni ber mai tu thunai khama chuan in nga khom na tur hun lam chu kan pan sang sanga bas po alo ding wang to hemi tuma kan thian kaltum ho hi zawate ruata tele shuaya annia ke hi chana kani thung dar som vela chuan lo zawin kan tlan than ta ni kan khuwa tang hian dar kar ni thalam hret tlan ania aizolam atang chuan ni leng tlan ani ringot maya khom puina tur khuwa chu tlailam dar thu vela chuan kan thlenga a khobokan yang kan pothung mai hlom tuila chu alo wang ang renga thlen lai tangin tui choi pain tui khura kanin bual ngala anuam dang dayang reng viau mai veng molama ka thian ruat nen kan thlenga ser chip nula pahni anon thleng tel ve bok an chung ko member hi pangan nia an fate pathum le an nu le pa chuan ni maya room khat ruaka chuan nula pahni chuan muwa keini thian dun chu chuata mutna phain kan mu maya zir top ni nia chhun lama aro rel ani em ka chiang ta chi alo keini chu ti tur wak om hek lo le thlo malama chuan kan kal veya lomong lama chakai kan khora kham ni khan kan hlim khop mai nula pahni khan nuaman tile zuala thlenin te chung kuanen kan nia nuam takani tlaya chuan hongin zana kanin khom zui ngala ser chhip nula tenen po kanin mu tira ta to kan kal ho dian diala bana po in ngana kan soi pel veka kan soi peng le lukanga kumtir te maya khan an pa bertila putara pa berpa tina ni chu lo boral to a amboral ma hian kum khat don zun le ekpo thiar theilo win lo omani oma hetianga om chan hi thinga tangna tla atira chuan adam chua zo pon ring lawani ni khuar shelawin thla don chu omani ome annar pa thalo nen a khongai thak hle maya nu ber hian a win na sa tia soya nom boka en kol tu ni chuan ol ve viau ome chu amboral nuwa chuan soi neu chu atam ta hle ni oma aruma po tuma an lamulawa tuna nula pahni te hi an riak ta chi ani enge kan ton don kan shelok sa big si lawa in khom chu kan banga kan nula thlen puite nen chuan kanin muto boka thlenin kan pan ngal chota in kan thlen chuan an lo mu deuh vek to nu ber chuan vok cho lo chumin alo lavila kan pui ve ngal sok soka nu beramut nuwa chuan mei ain kan thu thap hlom dar somlari lo de wang tun la engin mobile phone la om hek lowa pakhat ve in kan thut poya kanin holo hlom hle mai kan thut mai la chuan kongka chu aron kik deta ke chuan kawa hona putara kumsom sari borvel tur hiron luta an mu vek to mi haron tia o an mu fel deuh chia lo leng ro enge du te mi ala kalo ti chuan eng du ran lo ve katu te kanga ye ma ron tlo katuma tin in chunga chuan lo lutin a hoi kual ruai maya nakin dewa chuan pindan tila kanula te room chu abi deka ron hoi chuak le ngalin an mu to chuan ka kal le mayanga tia a chuak ve le tani zanju rei lam to a tunge niang tin kan soi chun zoma zinga kan thlenin nu kan hril mai donania kan tia mutna lampanin kan mu ve tani ruata nen chuan sitting room chuata mutna kan pha kan mu maya zanlai vela chuan ser chhip nula ka I mai ta jok nu te chu aron tre chuak ta wak maya ambula mu thian nu baby po chuan a hlau ve hle te mela chuna lang room lam chu kan pan ngala an lo khor dar maya kan watan lut chu milo ko chung mai engma hlau turam lawania hei kanom hi katia an tholop lop mai bok magdeu mai chu hetia kan bui puya kan rik nok lai hian kan thlen te hi voi khatma anron dik dak lo renga hriang ponan ommi alawani chu enge mo takin thop hi om karing tlat maya soichi ni box si lo
mak tak hi ni rengot maya enge an hriata enge an to ti chu ka zota nu teile baby chu anin en hrek hreka nangman sero anin tia nu te chuan heti hian a trevak chan chu soita kamutui lai kha enge moni hian ka kere ka hian aron merle thinin ka hria kamu mang tura ka ngaya ka kele lam chuan ka tlole pok thina engma ka tlo hu thei si lo rezai chu ka sin tha kamu hi le ngal chu ani der mai baby chu amu hi lani karinga a thori sek seka ka ching tran diar to baby chu aron tal vele ta engemaw chu a hre ve niang tin ka ngai sak bik lem lo kamu hi le mai ni ngei turani mu mang ka lo neya kamanga chuan pau pato lam tila zan kan mu dona lo lut nge khani in ka hria chu ka lo hmuwa kan mun na bula chuan lo ding ngoi renga thinrim hmelem e mai hiam mi lo thli reng mai ni chu ngoi reng chuan keina chuta le a che hruta miron hnai zelin he room hi chuasan nga ro ti le kangal re ka bon chu rual ngala ka hlau lu tuk chu ka tre ta vak vaka karon tre chua ka niang ti na khor de ulak lak mai imang mai ni chu a hlau om lo wania ka lo ti ve a baby ve thong chu a thil ton chu kan zot ve le a baby chuan eng vak mani lo ti na soi hre me lang reng thlenin ten kan thoman hriang ti kan hlau ve tho box sia thom dim theyang ber chuan kan tonga baby chuan kamu hin lai chu engemaw vot deuh mai hian miron dekle thina katala a eng chu ni motin kabul vel chu kanin kuala chuta le kanmut na sira tuk ber pon na ma chuan zanin kanmut ma lo kalpa nge mai kha alo ding reng mai ni chu pon lama ni in angonga chin chia ka mu theya an tak salamero engma kan mu thei lowa kain reng lai chuan aron nui ta mai ni chu ka hlau lu tuk chu ka khor dur maya ka tre chuak ta vak maya ka tre rual chia khan nu te ron tre ve boxia khuma tang chuan kan thu chuak dun hlol mai nia kanin kwa bet ngal choi ti na soita ni an hlau nganga niang chu amut na ruma po chon mungam talawa chuata kan mutna chon ron muin asira ve ro ta nen chuan kan mutani heti hun hi zanlai ni ka ring sana kha en mai tu rom lawa chuatan mutnuwa chuan an thla chu amuang ta deuh nge ni an mu hial siai ya ponero kan sin sang vek thung jing lama khobar ma deuh hleka chuan keima nge chuan thil mak lutuk mai ka mu ve thung kamut tuilai chuan engemoni hian ron pal ni mai hian ka hria enga ma ka ngai du lem lo kamu tha ve le ngala ala ma deuh wangin mut thil mai chu katum le ta thom engemaw ka hrele tatlat mai thom ka hriat na chu kan ngai tha chianga mei chhemna tap chhak lam ni nge in ka hria kan hoi de ka ba han phu chiang take kameng ngal ko ka engdang ni lo putara bok khata pa chuna lo thuwa mei chhemna vu chu a thai ni chu asai sir zongin ka mu theya zana lo lut zok nge khania min mu lo boka tin ka hin renga kamit vai ni te chu ka ring rum man kanin sik china na chu ka hrevek boxia atak nge ni ti ka chiang ta hemi tum hian ka mu chiang hlea do tin ti sakchi po ni lo ke en reng lai chuan arang to kin ran hoi thut mai ni chu atak sa kha chu ati chemi alowa alu chau khanin ka hria karab lutuk chu ka tre chuak teu hle maya ka mui chu ka hum wata ka tiril chu khor darin ka thlan chuan min bual ti ngala rap thak takani kain chunjom ngam lowa kain kho ngala kabulami kai hardonin nu te ni boxia khami hun chung re lo te kha aba han re om chiang take ka chengam tami alowa in kho chung chuan thom chu kanga thlarenga khuwa chu awar don ti to kain khoreng lai chuan chuata chuan kalri ka hrele ta tablam bok chu pana che chang lo chuan thom chu ka ngai thla nakin dawa chuan khori khar ri ka hreta hlau maya ruata khonge ania kan kowa miron chhon ve ngal zung turin bathroom pana keipo kain khona ta chu kain hlipa tablam chu ka hoi ngala engma chu ka mule to si lo thil mak tak chu ni kathowa tapa mai chhemna chu ka pan ngala but chu alowin thai dar nuai mai ka hmuwa kha thil ti tu kha mihring nge ani ka ring zinga chuan tho chuakin tui choi turin kan pali chuan kan chuak nak maya tui khur kan thlen chuan kan ma boka tum an lo om lowa kan thlenin chungchang chu kan soi khom
in son vek mai kan du to a eng kim kha an hrelok vekin ka hria kan thlenin te khan ke chuan zan khat riak le phutila kan mu ho vekanga katia an lo hnial vak lo ti chuan kan ho ta kan thlenin te chuan in va han ma ve enge tinge tuite in choi tua an lo ti moi hnaya an fa de ho chu tui choi turin an tir nga la tui chu an nga tho na in soi tur kan nei wanga kal kan ni zoka zan lama te kan mu thele thelo min zota kan mu tui thu kan soi liam liama engma an hrelo tak tak nge ni ka ngei ril ru viau zoka indin nia chuan fellowship in hun kan manga zanin khom bana chuan kan thian ho chu kanin mu khoma nu te le baby po kan hruai ve a kanin fiam deuh lai laya dar som vela kan honga chuata mutna kan siama kan pali bokin kan mule ta kan thlenin te chu an lo mu hi le to nge an re le to maya zan lai vela chuan thom chu kan hre le to ruata po alamu hi lovin ka hria mi khwal room ka ti maya nu te te mutna zo kha chuta chuan room ri ka hria a tu chu nge ni ria kanum nge ni ka tiril ruwa ruata po chuan a hre ve ni nge turani aw chu thian khar khara kan tho dun threm thema mi khwal room chu kan vain lai tar mong lam eng thei kha kan nei ve ve a dim te chuan room chu kanena kan tho lai po khan thom kha kan na hre renga nia room chu kan han ena tu ma mun lo om lo wa kanin ena mak kan ti dun khop mai mak ti tak chuan kan en le thina ti turom hek lo le kan mu ve le tanghal mai bok kan mu hi le mai ni turani zingnam dar thum velan to ome kan mu tui lai chu kan chunga hian aron kalan omani ang chu minron rap nok nok maya kan har avek mai nang mami kanin ti vek maya kan ni lo vek si chuan tunge kan chunga kal khani tang me che pan hi chuan an hlau hun ho le maya an mu hil ngam talo kan meng tlang ta tok maya atuk sunday in khom bana chuan kan thlenin te hna chuan sunday jan ria khom kan tum thu kan soita an lo rem ti ngal maya sunday jan chon bana chuan kan thlena te kom chaka chuan kan lenga nu berin erong lo bol meka no pangan ombok thil kan ton chu zep then nei chuan kan soita nu ber chuan in riak rei jok ma ni chu mi khwalan nei pon zan khat ba kan riak ngai me ulo pa ber kha kha che thina in leng pon nei ngai mang hle nem an mani khu an thlung zoka atitani thilom dan chu ka hre thiam kuara sunday jana chuan kan riak son tani choero an kan thlenina chuan kan la ei thowa an mani chung ko kha chu an sual lo an fel khop mai ma se kan mutlem hle thung tho tan ni tuk thua nei khama chuan kan ho ta ni he kan thil ton he makin mi ti doi ze vek maya khom buya kalpo hi kan hre pha vek mai he mi tuma ka char nu te chu nu puya ka nei ta nge ni lai ko nga hi mishing aniem by HP Waipe khua chu alume ma wang chuan kalu chu ana thu maya mutpo chu nuam chuang lo kanau nen kan na thona mun tur chu naktik maya kan panangai to sia kan chung ta chuan min ngai min ui ve viau maya kan lung chu aleng lok viau zo kani kanau pui chu ka kianga lekha zir turin om ve do na tle min kho har po zia de wang kan kal ni tur chu aron thleng tangeya in lua tur hi kan belok vek towa azia viau zo tlaya chuan kom na tur khua chu kan thlenga kan chau ve ngul theinia khua chu alum viau boka kanin lua tur chu alo fal ve deu a mun mai ro chu nuam takani kan pia deu luka chuan in pahni hi ding ve a chu bak chu metar za do na chuan ina ommi alowa inom le ma sabera chuan dorte om ngala chu chu kan pan ber thina kan hnai ber ta chu gor khali chung kuan nia abul chia nu pare kanom bok kanom na in chu asam type chong ni in achung jok chu parol pakhatina luwa annuaya kanom thung ke hi primary school azirtir to kaniti kan soi masalenge kanom na bora chuan in hnai wak lovin in pathum chu kanom veya gor khali le nu parek te hanni maya kanin polo hlomem em mai le ngal kanin chungpa la chu om mangai lowa zan re aron honga zinga kan thong mai na chuak le dai zela thakhat zen zon chu kan lu ve ta reng mai
kan tho pui tenen po kanin nel hlom ve fu to no pang ho po an lo leng ve fowa thang te ka kampui thina luya te kan kal ho thin min nel ve hlom fu to ni chuat te kan o tira in bul vel ka thlo phai tir thin boka thathar kan kaya engemaw thomak deuh kan hrechan ta ke tak chuan kala hre mai lowa kanau pui hian hre thin zawk ma atira chuan engma kanau chuan min hril du lem lo zan khat chu lekha chu engemaw felin ka boi puya dar so mari ka po kala zo lowa kanau chu amu to nge a re deuh mak to mai lekha poimo ka khoi fel lai chuan in chung lo na stepa chuan man mo takatlan chhori ka hria kanin chung pa chu avan hot lai ve kalo tiril ro ni tala chu honga niang chu kongka chu in honga akal le ngal nge ain khari pok maya chuata chuana veya dar som pakhat vela chuan ka zo ve ta shrama zanarei to bok nen kamu chop chil ve ta ngalani kamu hil ngal mai don mo ka tia in chung lama me che han tre le that ri chuan min ti har le thina khuma chuan chu thom ngai thlak pa chuan kamu mengku maya zep lawa chuan kaning ro to angreng viu mai in chung pa chuan toima chu a hruai lut ve ni don chu tin muthil chu kan tum luya kalomu hil ta nge ni ka har le meu chuan khuwa chu alo war der to zan nama ka thom hriat chu ngai tua ro rawin ka tho chuaka in phi fai sok in chung te na chuan len chho ka han tum ma se kongka chu alo in kal fel thap mai ni chu an wa han tho mai mem tin ka lut le ringot maya thakha tha kanom ve to kanin chung pa chu voi khat ma kala hmumi alowa thom chi kan thra thin abul hnai mi te han zo lain engman hriat mel box si lo tho tran ni nia sikul ban hnuwa po na chu atamang reng hle maya ho hun pa ngaya po ka ho man lowa kanau pui chu chonu lama an kan lo wangin hemini ya hian ho ma zanri aidon te a chuan in chu ka thleng ve chawa in ka thleng chau tia chuan kanau chuan ivan rei ve lo ti ngal kan trul dan vel te chu ka hrila kanau chu kabula ron thu na in min en le reng thin ke chuan engei hriata diklo na kan emi min en le wung zela kan tia kanau chuan thil mak deuh ka hria ka hlawang reng tina hui le pap thina kan intifai lo ka nge choi khai du le lo siam ro ka tia bathroom chu ka pan ngala kan in silfai thuaka ka zowa chuan zanria chu kan ei chhun zom ta ngala zanria kan ei la chuan in chunga chuan zote hramri kan hre renga a hram dan la chu zote hu hram nge a trap zok ti turania arap thlak takani kanau chuan engea awa han trap na sa ve aron tingal thuaya a hlau melang reng hle le ngal kanau chuan soi chhun zomin ni chin tlai lam dar thung vela khan kanin chunga khian thomak deuh ka hria sin aron ti chuak phong maya kaloen ha maya in chung pa niang chu kalo ti samet maya chu tiang ngota ni lo erong ka bolai po khan chuata kal thom ka hria a thoma tang chuan a vei ton sek ni berin ka hria a tira chuan enga ma ka ngai du big lo in chung pa ni tura ka ngai mi amaya ngai that lo na bok po ka nei san lem lo erong chu ka bol chhun zom chara lo na po ka nei lo shima erong bol pa chuan ka zai ra drata thomero aring tel moti mai turani nakin dewa phei chuan bungbel han tlari dar thuai thomom po chu ka hria ka phule zok thin in chung pa mul mai chu ni aba han beng cheng em ve mole ka tiril ru neu maya anu dewa chuan thom chu re le wanga khuwa po chu tlai ve deuh to ilo ho har ka ti to lu tuk kha kongka lo da kin ka lo thi reng thin cha ron ho ti nei thei si lo be dong de bin in chunga chon ka lut le top zela thomero chola om reng thung thu thleng in nuk re le roi ri ka hreleya aba han ni nom tak tin in chunglam chu panin ka chowa in chung kong ka zon ka thlen chon ka meng kok thei engdang ni lo kong ka chu ta la ni lo in kal tlat mai ni chu alo chuak le man nge ni makka ti chu ka ding ngoi rengot bangong ka zonga in chung chu bi thla kan tum china bangong ko reng chu ka mulowa kan bi kwal china in chung chu athim kuk maya engwak ma ka mu chiang theilo ti ngai na wak om ta lo chu ka chuk le ngala ka chuk nu re lo te a iron thlenga ka lom zia mai chu tin ka hon ma thil hria chu min hrilta amak chu ka ti ve khop mai ma se a hlau ka ri ne ma wangin engma ka chhoi chhun zom pui du ta lowa
kanin luame ka hian thilin thop chu omani ti ka hria puina hlau le makati viau po chu ka dem hran lowa Sunday jana nia kanu nawin kanin khom ve ve a in khom ban ve le kan ho nga la in lam theina kan thlen chuan kanin chu light kan o hawang nge ne athim vek maya in chunge ro chu eng thung in chungte tukbera chuan toimani hi ronda ka kan lam chu ron hoi ni na langa tukbera ro a hong chuang lem hlei lo kanin renglai chuna kalson ta niang chu kan hmuta lo pani in kan thlen chuan kanin thak sok soka kan muti ti ngal maya kan mu fel o rang tia chuan kanin chungpa chu stepa chuan aron kal ri thadet det maya kan kong khar chu aron kikle dat data kong khar chu ka ba hong wata papa khat chu lo ding reng mai ani chuan kar khatvel ka jin dona kain khi milo en sak deuh don nia te in chung lam chu apan chhole maya kanin chungpa chu ka boi khat mu na chi ani in lua ho rau rawa po ain mu lo thei viau mai ama na zir lo nge ke manin kan zir lo zong ni doni himizana hiana jen vo don wa nge thom chu ani na sakhop maya mut po chu har viau mai jok ain siam chu buai viau tura kan ngai maya zanrei lama chuan a per rile dat dat thin a chang le in chu a soi nge a nging dar dar hian ka hre thina kaning ru to chu kain so to mai azin don thotin kapal zam ri mai zoka thom chu rele dewin are lai tak chuan chuar chu atlunge ni ari pok maya bungrua chu atlari tanuai nuai mai a beng cheng khop maya kana po lo thowin a hlau do nge ni kamut na rum lama cha ron tlan pheya o enge ni ya in chungpa bokani mo aron tia niang chu kalo tia vamule turin ka tia a phei vele maya hemizana hian thom chu ron nei talowa azin ta nge ni jing kan tho chona kong ka chu aloin kal fel le thlap to ka tho huaya beng cheng po om to don lawani hi tin karil ru chu hlim veng mai tho chan ni nia na lama kan kal le anga ya ni leng kan chuan huwa chuan zanama ina kanum le chota hemizana hian kan thenom pakhat jok te anon leng hlol maya an tong du khop maya kan ti ya ke chuan helai om ho hi kanin shevek sia kanin polo lutuk hloma a kho har tha ka lom le ka tia ani po chuan ani viau mai tin kan ti chhota zela nu jok bok chuan soitok maila inom na hi tlo kan hre matin ni tina chil chu lem khala pa ber chuan lo en ve reng bok engati mo kalo ti wata nu ber bok chuan inin chunglu tupa lai kunga khania tinan pa chu en le sek thina an pa chuan alu chu lo bung hut muta ni lai pona chua kan mutalowa kong kharen kal ngai bok silo kan ngai thazan no chuan kan han po taroi maya kong ka kan han hong chi chu alo ui em ke phei chu ka wak tuar thei kan pa jok chu alut lui ta ni pindan kong kharan hong chi chu aron tre chuak thot maya aron le tewata lai kunga tinaron soya engmo kalo ti thuaya lai kunga thi atia kawadak ve kher chu poi takani lodak ve lo to pila thatur hi nia lai kunga chu khuma chuan rem lo de hin lo muwa alo puam ti to a mel mol mai kha ra pom takani ka tiri la chuan min mana ka khor der maya kho chunga chuan tlan lu thuain hruai tu te kan rila an hmuni la lai nan vuiliam ta nga lani lai kunga chanchin kha tu ma khan kan hremu mal lowa a chung khate po khwal khuami tu ma kan hrelowa VCP na ruang khan la taringota khata chin kha ain lo bi ka hian soineu hi atam khop mai tuna inom na thin chung ko pakhat po kha anum rei lowa nangni hi om rei thei berin ni atita ke chuan ani chua enge an lo rei ngam lo na chan chu tin kan zot le shama nu ber bok chuan thom chu om na sa thina ni ome alua tu tenan soidana chuan bungbel te hi apai ri thuai thina chuat te hi aperi dop zela achang le in te hi ain soi thina ni ome atita ni amak chu ka ti hran lowa makati jok chu tunge khosa ve reng khani ta angle azindona khan thadebin miron ril boxia ain po mino thli thlai sakro ati khania miron cha thlap tu kha tunge ni ta angle midang in an luange lai kunga bok khani tang ka ngai tua zong po chon ka trim sung theya ke chuan
khosanom tura ria ka ngai sin ni zan luka po khan ama nge ron kala azin tur thu tele a in chu milo en thli thlai sak turin ron cha boka katia anu pa chuan engmo anon tirual thot maya kan thil ton zong zong chu kan hril ta veka ama kan ti ve niang an meng phok hru maya midang lu anum om kan hremi asilowa hantia thom kan hriat thin thu te chu zep nei mi alovin kan hril ta ni atlai deuh to wangin anni po chun ho ve ta mutna chuan in chungpa chu ka ngai tuara ora umaya mithi arwang an chhar kha tuna mi hi ani thei maya ngem amak chu ka ti tol tol mai thom chu azin hun tura soi chung chuan engma kan hrelo tak taka azin alo ho hun tura soya chuan aron ho le ngeya ama po ka hmu kanau pui ngei po chuan a hmuwa mihring dam lai tura kan ngaya hemi chuma alo hongina miron tlo ba khi chu miron tlo to lowa alo ho zana hian thomak deuh mai kan hrele peka a in chunga chhona tur stepa chuan kalri dot dot ri kan hria akal tila atlana nima azo kang chu mudre to no dar som pani vel chu ani to ome ani nom do vio maya voilinga vela akala kal nuwa chuan kan kongka zona chuan thom chu re ta mak maya kongka chu aron kikri ta dat dat mai hian ka hria atira chuan ka thodu mai lova azurui vel mai mai tura ka ngaya ma se aron kik sekta ka chuan ka thowa kongka chu ka ba hong thla chu a eng hle maya kongka pon lama chuan tuma reng reng chun lo omlo kan hoi kual vela thil han phezeu taknial po mu ka nei lova makti takin ka hoi kual ringot in chunga kongka lam chu kan pan chho hrim hrima kongka chu pon lama chuan aloin kal fel le thlap loi sia lai chu enga dar thalang pakhat chu la thlain tukver chu ka hong tok maya engkim mai chu fia ka du to ni in chunga chuan ka luta alo hnok khop maya sazu chu an tam viaw aniang chu a thang huam huam thei pindan lamte chu ka ba en kuala mihring dam lai chena chu ni lo hrim hrima khuma omlowa belboma omlowa mei chhemna tur engma omlo bok kain ngai tua phim thuta ka trim ta ur mai le launa ka nei thuta ni ber mai maktia ka din reng lai chuan pindan kong khar chu ain khari thuai mai ni chu ka ba han phu chiang kherem thliat ho poni silo pindan kong khar ain khar rual rual chuan pindana chuan thori shrok shrok chu ka hrengala ka fiangam to thlot lowa tukber chu hongin katlan chuak ngala ka khar thahman to lowa ina lut ngalin kan kongka chu ka kal thangal sok sok maya hemi jana hian chin khatpo ka ching lowa ka khur zan khuwa thakani mai ka thoma ka nau chu aron har boka u nang malo thom nei kha aron tia kalu chu kalo bu muta min biak chhun zom zel ka hlawa ka in khu ta mak mai min biak zel chuan ka o kha a khuna chadon sia a hret hiamang ti ka hlau em ema amu vele mai niin ka hria atu zinga chuan bible le hlabu ka handa tong traina ka nei bok heta chin hi chu thom hi kan hrengai talawani ka ngai tua chianga mithi to nen kanin bia chiang dewin kanin hmuboka ama kani tok mai awoyam lo hial zoka kanau po engkim ka hrila ka ruma thakhat do naron mu veya a hlau ve viawan yang chu thani nuwa chuan nupa hian anron lu hlol maya nuam to takani engma soyan nei ngai lowa chung khadang ma in kanoma ka bible dale hlabu da chu kala le ta heta ka biak hi midang nge nianga boral ta lai kung khani ta angle engma ngai dan ka siam thei lowa amakin mi hi a thong piau maya theihil ka tumle alo thar le zel sia karon soi chuak ve ni e MNF ho thilton mak then khatte by Big Daddy ram boilai khan MNF ho kha ram hnuel ma kem te siama ando ber India sipai ho mu lawat lan chia birutareng renga hun mang khan nia thilmak tak tak mu le tonganom nual hlom mai heng an thilton then khatte hi mak tak tak te anom lain then khatte chu thil engemo mai mai an soi war deuh te po ani ve hloma kanu pakhat hi MNF a hian atel ve thina aphu sapol takpo ni ve thina he kanu te hian
an mani thil ton le an thian te thil ton mak deuh deuh mai ama ngei na min hril then khat te karon soi chho ve do nanga ma se an hming te a hun le kum te le a mun hming te chu ka hria chian lu tuk to lo wangin karon soi lang tel lo mai do na ni la si ho sa zu kem ni voi khat chu so mi chim lama Bangladesh ramri nai tak maya kem pan siama chuta chuan thlathum thlali chuang anum ve do anum rei deuh nuwa chuan sarop chu ana deuh hlomani ang chu kanu ate ho chu sachang tur chuan thok chuak ta anum na hi ram hnuai pil ril tak mai ni awangin sa po chu ana tam viau ni turani an kem bul hnai lok loka po chuan sathom chu an hre fo thina chu wang chuan thui po chua angai an ring lem lowa an kem patang chuan kan u te ho chu mi panga chu sachang tur chuan silai keng theu chung chuan an chuak ta atul thuta zan po riak mai thei turin anin pu cha sa an kem patanga kilometer thum po tlingmang lawa chuan si thazet mai sainan tlan deuh mai hi oma chumi si tlan chu chan an tumani ahmun an va thlen chuan an chan dan tur te le an chan a man tur ate chu an soi fel zung zunga ti chuan sa chuan chang ta ni rei pon chang man lo tia chuan an thlang na matang chuan thom hi aron om chhota an ni ho chu atuama thom nei lo chuan silai ne na in ring sa thlap chuan che chang lovin mani chana mun thewa chuan an lo thungoi thap maya sa churon lang mai don mon ti lai chuan an thlang lama chuan meichhia nuiri or hian hreta tlat mai le amak chun ti hlom hle maya in mu phak lo deuh chawa om mani lama wangin mani mu phak chinami chu anin mel rak rak maya chuta meichhe nuiri chu topa nuiri top hnu deuh loka chuan nuiri lo chuan lam tang chuan sajuk apachal lian zet mai ki thaim em mai hiron chuak ta ti chuan alokap ma satura an ruat pahni chuan an lo tin wanga arwal deuh tho chuan sajuk chal chuan kap ta an han kap chi chu thlang lama chuan a hlom thlathanuk maya an ka hu chian mel hle maya an sa chan bera an ka thluk na lam chu an pan ta ngala atluk thak na lai vel chu nimbuk cha lu tuk lo hi niya thi hi alo boten tun maya ape thla hun mai bok ti chuan in ring deuh chuan an chui thata an thian pa pakhat chu atoya aron kalve talowa mi pali chau chuan an chui thata ni thui pon chui ma chuan nu ma chu top ta dai maya sathi farvel po chu mu tu reng chu om ta hau lo mai ama kan ti kher maya an sa chui ber bo tak de ya chuan an hoi hayang reng le maya an sa chanela ma chuan an le chho le ta an thian pa pakhat ron kalve lo kha ni lo nga ka chuti lai chuan hla deuh hleka mei chenwiri or chu an hrele ta tlat mai le an ngai thalo chu an camp lama chuan an let le taringot mai ni camp an thlen chuan an thil ton chu an soi khom lai laya an thian pa an sahliam na lama aron kalve lo kha aron kal du lo na chan an zota atira chuan thian pa chuna soi thadu wak lowa ma se soi tura an nor tak se ka chuan heti hian a soi ta ni khatia sajuk chalaron chua khan achunga hian meiche pakhat mel thazet mai hi chuang tlat hian ka juk muwa amak ka ti hle maya ka ngai chu tha thei tlat lo maya in han ka a hliam nu main chui do na po khan ka mi thla cham tlat maya karon kalve du talawani ati tamaya hemijana vek hian an thian pa hian amang lama an sajuk ka chunga meiche chuang bu kha lo mulea amanga chuan chu meichhia chuan an saduat lai an ka wanga an lung oi lo zia te halo hrila tin chulai si chu an sakhoi te tlan bi katana an siamani thule engsama kan phal lo thu chu alo hril bokani ome magdeu mai chu hemi hnuwa po hian helai si hian chang fowa ma se san kap ngai reng lowa an ka ve poin a hliam chui zui tur om lo hian an bo da izel maya anu dewa phei chuan chanina pon en talawani an sajuk ka kha lasi ho sajukani thei mai angem chulai mun chu lasi ho chuan an hum hal tak tak em ni ang ti chu ngai tuat fang fe chu om ve ani phung ani thei angem voi khat le po kanu ate ho hi mi som chuang hi petrolin an kala ram hnuaya ngopik tak hnuaya chuan anin zui dam maya
ango hi cha thata wangin chhun pachanga po athim deuh rui maya thlamuang takan kan lai chuan an chaklama tang chuan thom ri deuh hrui hrui an hreta tlat mai le atira chuan ramsa thome mo an ti deuwa in ring deuh ran chung chuan an kal zela nakin dewa chuan an thom hriat chu aron hnai ta zel maya an chak deuh luk an hnim buk cha tak mai chu a che deuh lui lui mai le chuti rual chuan dum rimang deuh mai thilrim che tak mai hi thlebeng zong chuan ron nam deuh huk huk mai boka an hruai tu ber chuan a ho te chu zai zerin ding turin an tia an sirai nen chuan in ring takin ngoi rengin chaklam chu an thlir ta thak mai ni chutia chaklam in ring taka an thlir thap lai chuan an chaka hnimpik le ram hrui vel zam bukar atang chuan mihring ang deuh mai zong ang deuh si lian zet mai dum deuh ren run hi ron ding chuak ta hlol mai le an lam chu an ron hoi thazui le ngala an ni ho chuan rang lu tukin an silai chu an kawa an karon ta chiam maya chu thil chu mak deuh mai rap thak ang reng tak mai hian a ram ru aru maya hnimpik zinga chuna pilbo le ta ngala ni chuan thil ka chu omna lai vel an han en chuan engma hmu tur chu om reng reng lo maya silai kap thang tak takin an thelna om po ni lowa an ngaya chuan mi paruk pasari vel an ka ron kha nia pahni khatal chuan a lo bera ka phu nge nge tura chuan an ngaya thi te po farve e o mania tin hnimpik zinga atlan chiana te po pet hen hun o mania ma se nu ma chu engma an hmu ta reng reng lowani ama kan tiin an ngai thalo chuan om reng na chia an ngai lo wangin anin thiar fi hlim tawata kanua te ho hian an soidana chuan phung hmu ni nge ya anin ngaya amai ro chu phung ani chia le chia lo pheizong tu man an hre chuang lo na mi khatizat khan an hmu dan kha ai nang vek thunga eng tak chu ni ang mo ton mang la si manlaya kha chuan la si zol kha soi tur hian om fo thina pasal tha then khate phei kha chuan sa te pon ka thei pha ni nan soi thina ni kha tun hnai de vai ro hi chuan he tiang thil hi soi tur hi wang ta hle maya kan hriat ve phak china sil char tlang dung konga kholian ve tak pakhata kan thian pa in nupui fanau nei du aton hnual la si hi zola an chan chin po ngai nom tham tak om nge nge ni emene phau hun lai khan la si zol soi tur anom ve zau zau maya then khate phei chu lar ve hat te po anom nge nge hlomani kha kanua ta thian pa pakhat po hian manglama la si hi zol tat maya ma se ni hi chu alar ve vak lawani ome he pa hian amanga mu thina ataka amu an tiang hi chu ani lo na zan tin deuh tho manglama an ren lar thina ni ome voi enge mo za ta muin sa te pon ka tir ve a asaka turomna tur hi an hrila avakala vakap mai thina ni ome chutiang chuan thian te bula chuan soi chuak lovin rei tak chu oma ma se mu thilai hian mi biak na yang mai hina tong mol mol thina chutianga om chuan har nuwa hian thil ngai tua veng veng ang mai hian om thina wangin a thian te chuan an zot ta tok maya atira chuan engma soi du lo ma se nuwa chuan amumanga la si mu thin thu te saka turomna hril thu te le amanglama hmun nuam tak taka an lo kalpui thin thu te amumanga arin la thin chu soi chuak lo tur le a soi chua chuan thalo taka thi tur thu te hril ti a soi ta vek maya tong trai puina ten ne ya ama po chu thamuang tak chuan a om ve a soi chua hnuwa chuan arin la le talawani ome ma se chu tianga soi chua hnuwa chuan India sipai ho nen anin kana ma chu thi ta maya a thian te ho chan chin hretu te chuan amanga soi chua wanga ngei khan an ngai hloma ani tak tak le tak tak lo chu kan hre hau lowanga ma se dang dai ve tak chu ni sipai thome monti voi khat le chu kanua te ho tho hi kho pakhata India sipain an hual hlau maya eng tin tin emo thilawa ruang nan tlan chuak thei rama ram lama an tlan cheta mi chul hlui an tlan lu ta sipai ho chuan an zuina anin thlau deuh boka wangin an chaw deuh bok nen chu chul thama chuan an ni ho mi somni borvel chu an chol ha dam loka heti lai hian khuwa chu athim deuh thet thet tran to rei pon la chol ma chuan lo lulama tang chuan sipai thom ni ngei tur hi aron ri thla khup khup maya an ni ho chu an tlan chiat le chuan aron nang ching don tho thowin anin ria
tlan chiata aron nan chin le tho ai chuan tin thlam le chevela chuan arim cham danang angin position chu anu la ve tok maya lolu lama tang chang sipai thom ni nge an riat chu aron ri thla khup khup maya an tong ri ni om tak te le chul pik an ton ri ni om tak te chu aron ri thla sun sun mai anu da wa chuan thlam aron thlen ma chuan an re ta mak maya atira chuan an lo chang tian rianga an top ta ni an ringa ma se an re re ta ke ma chuan an ngai chu thata vak lova rei phen nga nuwa po chuan anon thleng thei ta si lova an hani naw khoma khwa chu thim to na sipai ho chuan an lo muang ti an lo wangin mei cher pon chingam si lova an theyang ang chuan lo lu lama thoman riat na lai vel chu an han en thli thlaya magde mai sipai ho suan hu engma mu tu reng reng lo om si lo chumi jana chuan chul thlama chuan riak taringot maya an hulaman riat le danin sipai ho khan khodai thleng vel bak an zui top si lova hemi chuan thil ton po hi eng thom nge niang ti hi an mani point an thiam ta bik lova an rin dan bera chuan ram hoi lampang thomani an ring ta berani tunge chakai lo khor khal tum khat chu kanua le a thian te pathum hian an kem bul de uluka luite om chu chakai me cher chidan han tuma acha tan chothin phoro an chuang moya ti chuan en line khothim ma devin luidunga chuan an che thlata ni an chakai chitumna lui hi an kem patangin ahlate chiam lawa man mo vak lovin luimong lama chuan an chocha chakai na an tlan hun ngak chuan an thu khomuanga luimong lama tang chuan an ran dap chhota chakayam cha sa me cher ne na zan thima an ran dap chho chu pahni khat bak chu an naman man lo tia an chakai chocha chu anu dar tanuai mai hlom puan thema phuna lunga thataka del hlom kha an ni ve vek sia chakai la chu mu tur chu anom der si lo luina lam chu an zo chho zela makdeu main an chakai chocha alo dar ba ka lunglian pui pui patling pathum pali poina an po phong zo lo tur khobalian te chu aloin hai phok thal rem rum tamaya amak chun tinge mai ngai thabak lo chon luidung chu an zo chho zela an ma loka chuan kal chu anom ve moni chu ti tur hian luipui chunga tuidai hu chunga perkaina ni om tak niak la hu thap mai te chu alo om chho ta zel maya lungla chu lian pui puya loin hai phokin chakai la chuman tu reng reng chu anum ta box si lo an ngai thalo le nuam ti vak lo chuan man mo takin an kem lam chu an pan taringot maya hemizana hian an hlo cham der mai ni an kem pan thlen nuwa chuan an thil ton chuan thian te ho chuan thin ve chuan harwalo deuh ho chuan ram huai pialung phoka han ti mai chu a che ni chu han lo tia an thian then khat oi vak lo ho chuan atu kho ena an zuk pia le tangat maya luidu an zuk thlen chuan a hma zana lung lian pui pui loin phok thar lam tak tak chu an zuk mu ve ta ni hemi tuma kan u te ho chakai lo khor khal tu hi a hria chuan ram huai lampangin an khor khal ni ngei nan ngai thewani ole heti china hian du tok phot te ang a mun ma le khoming te an mani mihring hming te soilan rem lo na lai te om sia heti anga detail vak lova soi hi chu puachop te po kanang don donin ka hria kain tharung deuh zawk tlat mai